khuang choi thla eng lo hial mai hnoya chuan ka du thu sam tak ram chang thei ta si lo chu kan thai koi ve a hring nun ka man tran to zonga chuan kha i hmanga ina ka don tran ni mul mai kha nuam ka ti top thei lo nangma awang ve mai kha ni tin hun lim omber ka mang ve zia thin hani kha ni tin mai khan ka khovel kha siam tharin a om zia thin bok khang hun lai kha chuan ka lim na beri ni ka ti lo thei lo che hun rei lo te tan chau chuan kham mangai na kha vultir ka tum lowa ka ngai to na kil khata po hian alariak chin ngai reng lo khamini tang khan kanun kha siam dang lamina oma kanun ruak lu tu om chun chu nang chau kha in thin khovela ka in nga na om chun chu ka tingam lo che ma se ka hring nun man zel tur in nga na ini ti chu phatrol ani si lo mangai na top chin nei hi ka tan engwanga khuan nun duang bi nge ni hring nun hi chu rei lo te tan ania limna poi chatuan dai ani lo ma se thinlungin a hriat pui chung chuan mangai na hi adai ngai lo an ti sin kan nun luite ka ngai tu le changa piang hian mitui ko chuak tu ani fo thina chu thil chu tu thu sam zong ani hau lo mai lim taka omlain khohar na in min chen chila nu hian thinlunga thleng zo lova limna ka hriat ve thin te kha a na an chang zowa kha ka in nga na mangai na ve khan min kal san na tuma thei to pa chel din ka tum po in chu atum tral na chuan min kal san hun anei tho thin ani hi ka thluk le ka ril ru hian ilo le to ngai don lo ti apom thlapa ka thinlung le ngai to na eroi chuan ni tin lo le turin abai sei reng thin si che ka ta na lo le to ngai lo tur bei sei in ka hun ka manga bei sei na chu bei don na chan nuwa meu chuan mi a tak ka lo ni tun ma kha le chen ka ngai na che ka du ber che min ti thin tu khan khang thu te kha min shil ta ngai lova min shil ngai ta lo sakli po ni lo min mel thret ang poina om ta lo atana mi poimo ber ni thin kha mi khual po tluk lawa ka tlan hiam ta ania nge ma se ke ve chuan a hne na thin lung ka hlan to kha lak le dan ka thiam to lawa akolani ti po shadu lo tu hne na ka thil pek chu lak let ka tum lo po ni lo ka thai miau si lo ni ni tin mai hian ka nun hlui te kha ka ngai tu aleta alim mel te chu ka mi tui ko chuak tu ani fowa nun hlui ngai em in ku thin ma ila ka ngai ber chuan min vel le ang loi si min kal san tu ni ti thluakin hrema se thinlung e ro chuan apom ve lei thei me ulo ni e engtiang po ril runa min siam tu po ni mala tu ma min pek thei lo hlimna min pe tu inimiau mai boxi katana bei sei bo mai ni to chung po khan karin em che wangin ka bei sei na kha bei don na chan ka phal ngai ho lowa karin na tlem te nei ve khan katana ilo le thun chu angak ve top thin ril ru fim taka ka ngai to chang hi chuan ka achia ka hai bik lo itel lo wa hlim tur ka ni ti po ka hai lo bei sei om lo bei sei hi mi a tak ti dana ni ti po ka hai bik hek lo idu chuan mi a taka po min ngai theyang ka vui lo ve santo ka lung oi zel ka lo zirnge thian te ngaya chuan mi a tak po lo ni te rengila bei sei om lo bei sei na hi he thin lung kil khata hian ala riak ve renga khoilama ngei len thin ti le tuin nge ril ru lo ta ti hreto lo maila he thin lung hliam hiron en la khongai nai pian pui ve ngai ni chuan min khongai ve tho chu ka ring thin engtiang po ka mangai chu lo ni la kan khovel chu sang to sia ma se hei roi chu ka hreng to ang ichatuan ni tura ka chatuan ka vui lian tak ni kha